tihian complain box hi office mun san sana an da thina ZPM sarkar na noya hetiang hi an kalpui ania tian an enila tala ki tikhian ain kallowa du hun huna lak chua thei mai ania ai hi han ngai tua thui deuh chuan a fu lo na lai chin hi om ve a chan chu mi puin kan har sat na te tikhan a thok tu laka kan lung oi lo na te emo kami office muna kan du khop lo na lai te han soin han complain don ta ila kami boxa khan kan da angai don pi na nia ti chuan tala alo in kal tala kha alo in kal lo ani chuan tikhan a thok tu te khan du hun huna an la chuak thei dona an en thei dona chu a fel lo na lai a fu lo na lai tak chu du hun huna en thei ani na lai kha ania tikhan engem har sat na te lo tok ta se tikhan a thok tu te khan thu nei tu te khan an du chuan an du hun huna an hong thei mai dona tikhan an enanga how to lu deuh mi poimo chin beng a thlen tak tak ma khan alak son an la son thei dei dona du chuan an pei bo dei thei dona khami an mani chung chang tha lo deuh lek kha chu lai tak chu nia a fel lo lai le a fu lo na lai ve om chu chuang chuan sarkar po hian hei hi an ngei tua phak angem tin mun tanga hian chu tiang chuan ani rengem chu tiang chu ni rengem ti hi ka hre chia chong la ma ro chu kan mu phak ve china hian complain box an da dan hi a fu lo na lai chen hi om ve tat ani minga thatak ni si hi til fel lo om ve theina lai hi om ve tlat maya complain box an da dan hi ti hian du dan anga chuan ta lai in kal thlap se ti khan thatin department head ten check thin ta se chu tiang chuan a fel deuh tura chuan kan ngai ve ngota cái ni thu chu eng chu ni don chong lawa amaro chu tuna an kalpui dan mun then khatan kalpui dan hi chu a fu lo na lai hi a om ve tlata so yang kham du hun hon thei kha chu a fu chi lo ni mi sol du tan chuan